Dingdi Collection thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Kan channel te i la subscribe lo nih chuan min lo subscribe turin kan insawm e. Awle, vawiin hi December ni 11 2025 a ni a. Tun tumah chuan tukin zing dar hnih leh minute 20 bawr vel khan ke Lalchhandami kum 21 Zemabawk North chu Sairang Road Chipper Stand bulah khamah a tla hlum a. Chaltlang Liliveng Branch yma tarlan dangin he vanduaina thleng chungchangah hian Bawngkawn Police atanga hriattirna leh tanpui tura ngenna an dawn angin an hman remchan dan angin a hmun hi an pan nghal a. Disaster Quick Response Team pawn a hmun an thleng thuai a ni. Zing dar thum leh minute riat bawr velah ruang zawng turin khamah an uai thla a. Lalchhandami ruang hi kawng atanga meter 14 vela hmuh niin zing dar nga leh minute 25 velah an la chhuak thei a ni. Ruang lak chhuah a nih hnu hian Bawngkawn Police Station-ah thil tul hrang hrang tihfel a ni a. Zing dar ruk leh minute 10 khan postmortem tura lak a ni a. Ke Lalchhandami ruang hi vawiin chawhnu dar khatah vui nghal a ni ang. Ke Lalchhandami nula kum 21 lek nunna chan ta hi Facebook lamah leh media hrang hrangah a chanchin mawi hnai lo tak taka comment a awm thin avangin a tuartu a chhungte an lungawi lo em em mai a. Ke Lalchhandami hian mimal buaina neiin nizan dar hnih bawr vel khan A unaute hrilh thlapin Bawngkawn Police Station-ah a va kal a, a kal hnu reilo te hnuah khamah hian chesualin a boral zui ta a ni. He a chetsualna chungchang chanchin kimchang zawk hrechiang turin Zimabawk North yma Secretary Pu Maduata kan biakna call record i lo ngaithla chhunzawm teh ang. A phone hmang kha chesual palh a ni deuh ber a maw? A u a bia kha ih chumi lai chuanin a a hmutu hmeichhe pakhat khanin a eu tha a ni ber a a tia aw a lo lo la lai kha a lo sang a eng nge ni fencing a kha chhe lai lo ni bawk sia maw khalai kha aw fencing ban tlu te kha chuan tawh tah khan thut a tum ang a a hnuk ulh deuh si bawk si englo khanin ah eng nge ni chutiang vel chu a nih hmel a maw che sual tak meuh meuh a nih hmel a lan danah chuan a hmutu atang kha chuan maw Chutiang chu a nih hmel ber mai. Amah taka hi chu maw? Kha a ni deuh ber. A ni leh maw? I khan media khanin Facebook velah te khan a rawn viral chiam mai. Eng nge zing dar hnih velah nula khatiang ang te tih vel te kha sawi kha tama khang te kha eng nge a chanchin tlangpui te sawi a rem lo em? A rem lo na pawh awm kai chu ka hre chuang lo eng nge ka hrethiam chiah lo a. Aw aw. Eng nge ni a a amah kha hei hostel ang deuh si PG ang a awm a hian a awm a maw? Aw aw. Aw chhunah te khan khatan awmna te khan hnathawh a dawr a han lohna tur te an zawn sak thin thin ang khan ni ta. Aw. Chulai chuan eng nge mawni mimal harsatna deuh a nei aniang. A police station lamah ka kal a maw zawk a na. A kal thu te pawh a unau te pawh hrilh tho a. Chu chu a unau te pawh an va kal a mahse an va nang hman lo a lo chhuak a police te pawh khan a a rawn kal ngei thu kha chu an sawi a maw. Chu chu aw police station ah aw aw chu chu mi man harsatna a nei aniang e amah khan maw chulaiah chuanin an awmna An awmna a vela thil kha chu ni chuang lo a maw? Ani an sawi hmang kha chuanin an hre chiang chiah bik lo a. Chulaia chu kha a khat atang khan eng nge ni a police station atang khan hla lo a a tlakna pawh kha maw? Ata u an an bia an kal zel kha englo anga khalai vela Thut pah han biak a tum nge nia kan hre tawh bik chiah lo a. Ni e aw. A tap deuh hlawp hlawp a tia hmutu kha chuan maw. Aw. Eu eu tha ta deuh dar a tia a phone kha chu a rawn paih chhuak nge chu hriat thiam chiah lo a. Katian eu ta kha chuan a phone kha a kawng ko rah khan a phone kha chu lo awm hlauh thung a maw. Chutiang vel chu a ni ber mai a phone hmang lai kha A tla palh hi ni deuh ber ve anih chu. Hetiang a tum reng avanga che sual a ni chiah lem lo a maw? Mahni thum tum ngar ngar ang kha chu. Ni chuang lo. Chiah lo a ni maw? Aw aw. A lan danah kha chuan a hmutu in a hmu a hmutu khan hmuh a in hmu chiang riau mai a. Aw aw. Aw hmeichhia khan maw chu chu a ni ber mai. Khalai kha bawlhhlawh a ni lo. Lei vung in paih thin a ni ang, rukin in paihna a nih deuh ang a. Fencing lai kha chhe bawk hrim hrim a sang bawk sia maw. Meter za dawn 95 94 tih vel a ni maithei a zuk a ruang zuk thlenna taka kha maw kawngpui atang khan A van dark thlak ve. Nia a zuk lum thlenna lai kha chu tiang vel kha a nih hmel e. A nih chu a nih leh a ruang hi dar engzat velin nge i an lak chhuah leh tih vel te pawh kha in buaipui zui dan kha ruang an ruang kan han lo chhuah tak kha dar engzah nge niang aw. Ngaw rawh aw. Ka en leh loh chuan ka hre mai thei bik tawh lo a. Dar ruk dar duk dar ruk dar ngaw rawh aw. Pu Nghak kuang rawn dah phei ro ka tih khan dar engzah vel nge niang? Dar nga pel tawh em? Umm dar nga hnu lam hret chu niang. Kan Kan a rawn kawngpui a rawn thlen chhoh tak kha chu maw? Tiang vel chu a nih ka ring. Ih zing zing dar thum leh chanve vel khanin hemi response team ADC hnuaia disaster lama response team eng nge ni eng eng nge ni a hming tum kha kan sawi mai dawn a kan hriat kan theihnghilh chu a. A mite kha an aw quick response team a ho kha DC hnuai mi khan rawn kal a maw an ni khan an zuk eng lo ta pahnih an chhuk kha an uai thla a khan in an zuk hmu a mahse ral atang an la hmuh deuh avang khan kan han confirm phawt ange an tia an confirm laia an zuk bula an zuk kal tak kha chu thum leh chan bo bawr vel a nih hmel zing maw eng vel chu aniang. A ni chu a ni leh Waimi lampang te eng a hmunah in va kal ve em? Aw kal ve e chu kei kan ah kan secretary nen kan va kal ve maw? Umm an sawlai a tlakna area saw Lili veng branch suai mai a nia huam chhung nia Lili veng branch suai mai hruaitute pawh an lo awm maw? Helaia a chhung leh khat leh ah a cousin te ho te ho te ah ang te pawh kha an awm bawk a police ho nen hetiang khan ah thian te ho unau thian te ho te an awm a khang kha a che chu a response team a kha an ni deuh ber mai. Aw aw tih theih vak kha awm awm Midang tan chuan an tih vak ngaihna awm lo a hrui a lo pawh chhoh pawh chho hun a ti a lo pawh kha a ni tawp mai a keini ho ang kha chuan maw chutiang vel chu a ni ber mai e. A ni chu a ni leh Zemabawk ah hianin chhungkua angin nge an awm a unau angin nge tih kha khawngaih a tawp nan min sawi sak leh lawk em. Aw amah tak hi chu chu ah An englo an inpui inhnuaina pa ho a nu leh pa ho an hrin nia nu boral tawh a sanghnih 15 khan maw 22 a mi a pa boral kha aw tihma khan boral tawh bawk a a u an upa ber hi chuan chu pasal a nei tawh a pakhat hi hnathawkin hmun dang a awm a an mipa nei chhun hi a pa aiin a kal thung a tah chuan chu chuan in a nghak deuh ber a ni hi chu chu Chutiang ang hmun langah chuanin a awm ta in ama pawh khan in te luah hrang a maw? Lena an luah hran hnu khan salaiah an khan khatiang khan a vak inhlawh ang reng deuh khan a va khawsa ve zui aniang tak ber a chanchin hi ka hre bik lo a maw? Chutiang vel chu a ni nghe nghe. Ani leh a u ni a u chu kan hriat leh chak a chu ih khami a u a u a biak hnuhnung ber kha i be ve tawh hrim hrim em enge Ah la be lo chu hmun dang awm an nia ni chin deuh lawkah khan a rawn thleng chauh a maw an biakna hman pawh awm tawh chuang lo tunah phei chuan kei an inah pawh ka awm tawh thlan mual lamah ka chhuk daih tawh a maw ka be chiah lem lo a u tak kha chu maw ka va thlen phei a. Sawlaia awm a u leh naute khan ani nena inbiak lai a nih thu leh ani kha rawn sawitu pakhat kha a nih thu kha a ni mai a maw? Umm a hrilh hretu kha a nih hmel a maw? Bawkana bakah aw amah khanin a kal police station a kal tur thu kha a hrilh tawh hrim hrim a unaute tih vel kha a ni e. Ani chu a lei na tawm deuh hle mai khalai a tlak hmun a kha han kum velah pawh khan tlan awm tawh em? Aw sawlai bawr saw chu maw an tla nual tawng mi sawm chuang zet an tla tawng an tia. Aw Police aw ho pawh khan umm. eh a tla sa chu sawlai bawr ami saw dam an awm mang lo a nih hmel. A An ni deuh a la zel a rei lo pakhat chu tlat dam in a ka awm. hria tiraw. Umm. A tla hnuhnung bera pawh kha sawlai chu Umm. engtin emaw tih chu ngai a ni. Nia sorkar te pawh hianin hma lak ve hi chu ngai mai thei a ni. Umm. Lehlam zawng takah te chuan eng nge ni a lili veng te khan thu chhuan nei chu ka hre chiah lem lo maw. Aw aw. Umm. Lili veng branch suai mek te kha biak nan kawng in hriat thei chuan an ni pawh kha eng emaw chen chun kawm ve thei tho chuan ka ring a maw. Aw aw. Umm umm. Sawlai chungchang bik lai takah kha chuanin Umm. a tlak thu ah kha chuanin kan meng lo bak khan mi pawn an hre lutuk bik dawn chuang lo a maw. Umm umm nia. An ni ai khan chhung leh khat te nena inbe tam zawk kha chuan kan keini chuan kan englo zawk mah mah mai thei a maw. Aw aw aw. Sawi tur chin kha ka hre thiam lo va. E a ni ve Ah ngawt engemaw ang. zawnga in lo Umm. tih pawn a pawi lo tur chin kha ni thei ta se la maw. Ni e aw. Umm chutiang lam kha ni thei se la a nihna takah chuan a che sual palh liau liau a ni ber mai. Umm An umm han sawi umm. hmang a hmutu ber a sawi hmang atang kha chuan maw ve na. Aw aw. Umm. Na tum hle mai a Ah hian a tiraw. aw. Hmazawnga han tla te kha chu ni se engemaw zawnga rinhlelh tur awm ang khan awm ve thei tho bawk a marawh chu hma lam zawng ni lo a eu thut a ni ka va hmuh khan a ti a maw? Umm. Chutiang vel chu a ni e. A ni chu awle awle e in buai awm sia i hun hlu tak min pe kan lawm lutuk a nia aw.